Chungnung ber min hmangaihtu Zainah hian i aw hre turin kan lo kal leh a, nangmah chakna, nangmah beiseina, nangmah rinna kan neih theih nan i thlarau thilim awmpuiin leh chianchilhna kan rawn dil a ni. Nang chuan ka hming avanga 2 3 awmna chuan ka tel zel ang i ti a, Kan hnenah i awm ang, kan hnenah i cheng ang tih kan ring a ni. Khawngaih takin i awm in hriattir leh la. Nangmah nen le leng dun thei tun Lalpa min tanpui ang che. Kan bei a dawng lo va, kan zam dawn lo va, kan chau ngai hek lo vang. Khawngaih takin i rinna min hmuhtir zawk ang che. I tu kan chhiah kan sawi tur hmai min pawl awmpui turin Isu Krista hming kan rawn dil e. Amen. Le, zainah hian tampui pui te helai lo kal thei lo mah ila helai lu luk lum tura heti zat kan kal thei hrim hrim pawh hi ka lawm em em a ni. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange. Jeremia bung 29 chang 11 na ka chhiar anga tichuan remchan laiah kan tawp ang. Pathian thu tilim chhiarin i lo ngaithla ang. Nangni nangni lama ka rilru ka rilru put zia chu ka rilru put zia chu ka hre si a, in hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur che uin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan. Beiseina pe tur cheuhin thil tha lo ni lovin thil tha ka ngaihtuah asin. In tan thil tha ka ngaihtuah asin tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Hei Zainah hian helai lo kal te leh YouTube a lo ngaithla tu te kan za vaiin hei then chu natu ka chhuak tur te nia ka chah duh chu chu kan tisa dam nana Kan ngai pawimawh a, damdawiin te kan pan a, hei dam takin inchhuak dawn a, kan uat ah te pawh huat chhuak tur te an awm a, hei uat dangah te pawh in ni a. In rawngbawlna kawngah Pathian chivei inbukna kawngah leh kan thawhna kawng hrim hrim hrimah hian beidawn loh hi a pawimawh berin ka hria. Entir nan keng pawh hi rawn kan bawl a, hei inkhawm te kan sawm a, an lo kal loh pawn ka beidawn phah chuang lo. ti tang tang mai ni. Chutiang rawngbawlna kawngah pawh kan missionary line ah pawh ni nga missionary line lo pawh ni ang. Tin, kan tawngtai anga Lalpan min chhang lo pawh ni mai thei a ni. Hei a nihna dik takah chuan hei kan unaupa mama pawh kan tawngtai pui nasa em em a, a dam theih nan a te kan dil a. Amaw chu vawiina a condition kenah chuan A va mak ve Lalpa tihna tur hi ka hmu ni. Amaw chu chung zawng zawng pawh Lalpan rem a tih chuan min tih dam sak mai ang a. Rem a ti lo e, mama hi ka mamawh ve tawh em hi a tih chuan lawm takin natna tuar tawh lo turin a ko mai ang. Chutah chuan keimahni a thiante, a nu leh pa te pawh chu kan rilru hi fim tak kan put a ngaiin ka hria. Pathianah chaw inghat la Pathian i dem luam u. Aw. Pathiana kan lawm Lalpa in lawm chu in chakna ni a ti a Zainah hian Lal Isuain kan tan tuna Bible Pathian thu kan chir khan nangni lama ka rilru put zia chu ka hre si a in hun hnan in hun hnuhnung tawpah chuan in hun hnahnung tawpah chuan beiseina pe tur cheuhin thil tha lo ni lovin thil tha ka ngaihtuah asin. A va thlamuan thlak awm em. Thil tha lo ni lovin thil tha a ni Lalpain min ngaihtuah sak ni. Keini chuan Lalpa remruat dan lungawi har kan ti ang a, lawm te pawh har kan ti mai thei. Mahse i lawm ang u, i beisei ang u. Zanin beiseina nung pawh nei tawh lo, Pathian pawh a chak lo natna avang kan lungngai a nih chuan Pathian hian hna a thawk dawn lo. A chang chuan mihring kan beidawn rum rum a ngai a. A chang chuan dinhmun thil khan takah kan awm a ngai ni. Zoba nun hi ka ngaihtuah thin. A dinhmun hi a khirh em em a ni. Mahse, a nupui a hmangaih em em pawn i Pathian sawi chhiah la thi mai rawh. Thil tha kan hmu thil tho kan hmu lo ngam ni. Hei ka lawm em em chu Pathian ṭih mi tak tak te helai in lo awm ṭhin a. Ṭum khat kan pu pakhat zei a ni ni. A phing hi an zei, kan pu kan ṭhianpa phing hi an zei ni. A phing an zei a, a pawp a ni. A phui thei lo ni. Veithum veilin ṭhui ṭha a ni. A la phui thei chuang lo. A tawpah chuan maw chu nu chu pa chuan ti Udawngte, doctor hian i kal thei tawh min ti tauh a, mahse indim rawh min ti a. Ka ṭhui ka zun hi tunah pawh la lik reng a, lo inkhawm vei phal em a ti. E, phal teh reng e ka ti. Pum pawp lik chung khan helai a lo inkhawm a nih chu. Mahse maw a mak a ti. Pathianah nasa deuh hian lawmna a nei tlat mai nih chu. Pathian kha a beisei tlat mai ni. Chuan a phing pawp chu helai kan inkhawm a, a chhuah hnuah dam takin an chhuah chumi hnuah an inah khan umm a lik leh chu in lo kal leh dawn nia an tih kha pawisa kha an lo nei tawh lo a ni awm e, an lo kal hreh deuh avang khan inah a tuar a tikhan a boral ta pawi ka ti khawp mai a. Chuan pakhat cancer a ni a, tum khat chu ka lo inkhawm ve dawn a ti tlat mai a, inchung atang khian ih cancer room atang khian e i duh phawt chuan lo kal rawh e i theih phawt chuan i kal rawh kal rawh an tia chuan lo inkhawm helai hian a inkhawmna hnung ber ni kha kha. Tah chuan hla ka thlang chak em e ti, thlang rawh ka ti a, ka thlan tir a. Immanuel Thizama ti. Wheelchair thu chung cancer zai pawh zai lei thei lo khan a theih tawpin Pathian a fak a nih chu a ropui hi ka ti khawp mai. Chuan Pathian a lawm em em a, hlim em em a, zanin ka inkhawm thei a. Pathian thu ka mamawh tak ka ngaithla thei a, lungte nangmah kal tlangin a ti min fak ve, fak tlak ka ni lo ka ti, i thlah lo i ni van hneh mi ni ka la hre reng. Chuan a tuk zan chuan a lo inkhawm duh em em mahse chemo khai kha a ngai tlat si a, chemo kha an khai inkhawm banah lo leng rawh te ka va leng Pathian thu te kan hria a chang leh kan tawngtai te khan lawm em em a ni. Amaherawh chu tam tak hi chu natna hian hlauhna thinlung hian min nia min control a, chu chuan biakinn te pawh min thlen tir lo thin. Pawi ka ti em em a ni. I inhnuai uatah te pawh an ni. Inkhawm ang u kan han sawm a, a chhan pawh min chhah lo, phone an call an en thup ringawt a. An dam mawh viau ang. Phone ah ringawt khan damna an en kha ho la tuk. World Cup en tur chuan rei deuh chu an meng thei vek. An meng fur zar chhunah an mut khurh khurh zar. Mahse Pathian be tur chuan an peih lo na chung chung pawh khan an en peih tho. Chu tak chu rawn Lalpa'n hun tawh pahin min ngaihtuah dawn si a, enge min pek ang? Aw, felna lu felna lal lukhum te pawh i dawn tur a awm a nia. Tin martar te lal lukhum te Pathian tan rinawm tak te lal lukhum te pawh awm dawn a nia. Thih thlen rinawm in awm lo chu nu lal lukhum ka peng chu tia fel la lal lukhum te awm a. Maw rinawm taka lal lukhum te lawm man hi a in ang hi kan dawng pet pet dawn lo chi hrang hrang kan dawng dawn. Um kiba te pawh kiba dawn tur leh ka dawn tur in ang dawn miah lo. Um a chhah dan pawh in ang lo mai thei a ni. Tin martar te lalkhum te pawh awm a, enge kan dawn dawn? Sunday school lawmman khawvel an sem a dawn kan duh kai kim hram hram kan tum ni si chuan Lal Isua Krista lawmman min pe tur hi dawn chakin kan nui tui hal ve se. Zainah hian Lalpan thil tha lohna thil tha ber hi min pek a tiam a ni. Jeremia bung 29 chang 10 a inziak chiang khawp mai. Kei chu ka beih hi a dawng dawn lo. A chang chuan lai hmuna mahni chu inkhawm chang pawh ka nei lawm. A chang chuan nurse ho pahnih thum lek nena inkhawm chang te pawh kan awm mahse kan buai lo. Rinawm taka Lalpa tana awm tlat hi ka tum a ni. Engtia tunah han tawng chu chhuah lir hi lo nghing ta si maw? Tho tha peih lo inti te pawn tlan chak leh viau ang an chhuak leh vek ang. Tisa dam nei kan duh lutuk kan thlarau dam tur chu maw nakinah nakinah kan tih chhung khu a tlai dawn. Treatment zawn treatment tha ber la ni Isu Christ treatment kan lak loh chuan maw damdawi tha elh tiang pawhin a kan tan damna awm chuang lo. Tin Pathian beiseina nen Lalpa kan pan loh chuan damna famkim hi a awm chuang lo. Zainah hian kan doctor te ka fak em em chu tawngtaina hian theatre ah pawh se tawngtaina nen bul kan tan vek damlo lu chungah kut khatin theatre lut tur pawh an tawngtai thlap thlap chutiang chuan an ti zel zei tur phei chu maw zan inah hian ka sawi duh lai tak chu. Kan tana thatna min ngaihtuah sak tu hi a tan hian kan thawk in Lal Isua tanin hun kan tlem te hun hi zanin hun tha hi pe lo an tam khawp mai. Phone ringawt tak ka in concentrate ka man chu a pawi ka ti khawp mai. Hei pawh phone ka nei lawm. Ka duh chuan movie pawh ka en thei a, duh chuan a thil dang pawh ka en thei a, ka duh chuan mi pawh ka be thei a, maw? Ka duh chuan laptop ah pawh film ka en thei a. Chhete laptop min present ve a kan u ten ka en thei en tur ka nei ve reng mahse Pathian chivei ka buk chhung hi chuan maw eng pawh ni se kalsan an tawp thei. Pathian tan in concentrate a ni mai. Zainah hian tu mai vanram kai tur hian Lalpan min ti lui dawn lo a, min pawt lui tawng tawng dawn lo. Keimahnin kan tan a ngai. Chu chu pawimawh lai tak chu min ta hria. Kan tanin Lal Isuan thil tha ngaihtuah lo ni se a nunna hlut tak hi min pe lovang. Sum leh pai engmah nei lo mai la, vanram kaina tur ticket awlsam ber chu amah rin mai hi a ni, Lal Isua hniak hnung zui mai hi a ni tawh. A ning kan zui zui kan tih chung ang. Kei chu khawvel hming thatna te, hausakna te, sum leh pai te maw engah mah ka ngai lo. Ka hausa lo bawk a, ka chan tawk a in ka lungawi ni, chu chu lungawina kim kan nei a. Kan tawngtai hram hram a, Pathian kan beisei hram hram chuan thil tha ber min pek min tiam tu min pe dawn. Joba pawh beidawn lo vang leh Pathian a sawi chhiat lo vang khan a fanu a hma ai hmel tha leh ramrul anga a let a pe ni kha. Chung thil tha zawng zawng pawh chu Lal Isua ka zui avang leh ka in ka rinawm leh Lalpa tan ka thawh avang te ka inkhawm avanga thil tha lo pawh dawng dawn lo mah ila Isua chu Krista chu ka zui zel ang. Ka phat dawn chuang lo kei chu. Phat thei ka ni lo. Ka tana a that mai ka ngaihtuah a, thian tha tak tak te min pe a. Chuvang chuan hei kima te pawh in haw dawn a, ka fuih duh chu chu harsan te pawh in lo tawk ang. Diriamna te pawh in lo tawk ang, lungngaihna leh sawichhiatna tam tak pawh tawh chang in nei mai thei, vona te pawh in tawk an mahse chuta pawimawh ber chu ka sawi duh chu Davida ina Pathian a rawn ang khan rawn tlat turin leh Pathian ke bulah awm tlat turin ka chah duh chu a ni. A bak kalna tur kan nei lo. Lalpa rawngbawltu te ngat phei chuan chhuan tur hi kan nei lo reng. Leiah hian chawimawi kan ni dawn lo, chhantu kan nei dawn lo, mahse min chhantu Isua kan nei. Gabriela te hi, Mikiela te, Gabriela te kan nia, an awm a, vantirhkoh an awm a. Israel fate pawh Pathian thun awi chuan an do apiang chu ral do mi khan Gabriela khan a do sak thin a ni. An hneh thin. Chuvang chuan kan ral do leh kan beih ta lian a len poh leh Lal Isua chakna kan man thiam theih hian beidawng a zam lo ila thil tha min thungrul duh tu. Abrahama hnenah chuan i fapa mal nei chuan lan rawh a ti. Rinna pa a ni a kal a hlan mahse a fapa kha a that tak tak lo. Aiah Lalpan a pe leh. Chuvang chuan Lal Abrahama kan rinawm a Pathian kan zui tlat chuan Lalpa hian harsatna hmunah pawh min ngaihtuang. Kan pa te, kan nu te, kan sar pawh lo in rawh se, kan fapa te Lalpan min hria, min ngaihtuang. Beidawng lawng u, aw a tawp kan hnaih ang. Zainah hian beidawng lo Lalpa au hram hram a pawimawh hle in ka hria a, hei kan thiannu OP nu pawh Mama nu pawh lo inkhawm a. A hmelah te pawn a beidawng a lungngai hmel hi ka hmu a ni. Amaherawh chu kan hmelah Isua Krista hmel lang zawk rawh se. Khi mama cancer na khi Lalpa ropuiah i hmang hlauh ang u. Kan nunah Lal Isua inpung chhuak rawh se. Kan nupui dam lohna te keimahni kan pasal dam loh kan u dam lohna te Lalpa ropuina i hmang hlauh ang u. Lalpa ropuina kan hmuh theih i hmang hlauh ang u. Ralthuam tha ber i hmang ang u. Zeinain kan buan te thisen leh tisa nei a ni lo. Van hmun thlarau suruam khawm te kan nei theihna turin Lalpan kan hun hun tawp a lo khelh a min ngaihtuah dawn a, beiseina pe tur cheuhin thil tha lo ni lovin a ti. Beiseina a bo tawh pawn beiseina min pek a tum a ni tih Jeremia bung 24 chang 11 a sawi hian Lalpa ka beisei chu i ropui nan chauh min tih lawng thil sak ang che tiin thinlung leh tih tak zetin i tawngtai maw tiin YouTube a lo ngaithla tur lai lo inkhawm zawng zawng te natna leh harsatna sum leh pai i mang ang a i buai nih pawn Lalpa ka beisei che he ka beisei hi i ropui nan i duh ang zawkin min chhar sakin min tih hlawhtlin sak ang che tiin lo tawngtaiin Pathian awin i tawngtai fo ang tiin kan insawm e. Pathian tu kan chhi leh kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan tawngtai ang. Chu nung ber i thu tawi te kan puan chu leh kan sawi tak te, a ngaithlatu leh a lo thlirtu tan tisa leh thlarau a hlawhpuina kan nei leh theih nan mal min sawm sak ang che. Na tuk zi, na tukah te pawh dam takin khawvar min hmuh tir la, na tuk he kan damdawiin tlawm tak min chhuahsan tur te pawh an awm a ni. An kal a i lo huai lut tawh angin an chhuak lam pawh min hruai haw sak la, mahni in leh an awmna hmun te dam taka min hruai thlen sak turin i kutah ka rawn hlan e. Khawngaih takin kan tawngtaina mal min sawm sak turin i Fapa duh tak Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.